Lorcom episode 96 Coronavirus Isriatur poimote Coronavirus COVID-19 tia an soi bokhi mizo YouTubers poinan chuan sa to hle a han chu ve kha atul lo dewa hriat na kanaya amai ro chu tura request tam tak ka don ta ka wangin he COVID-19 chungchang hi klemazong hriatur poimote le coronavirus chungchang toikim le fel taka ihriat theinan heti hian karon tilang ve ange pakwana enge coronavirus hi natna hriklom mihring pialama ramsa tele sawa te thlenga kai thei ania mihringa hian thokna lamte tibuain khosik te khu te athlen masa thina he natna hian pneumonia te athlen theia ti chuan thok na satakin atibuaya kallamin na athok thathei lawa ti chuan atopa thina te athlen thei ani heti rual hian he natna hi damdoi mangin tam tak ti dam thei ero ani thung coronavirus shrim hi a common hle a hritlang kan ti hrim po hi coronavirus natna hrik zinga mi vek tho ani chung coronavirus zinga chuan a hlawom bik a om tina ani taber mai tuna khovelina a boipui lui po hi coronavirus chung kwa zinga mi tho nin a ming dik tak chu severe acute respiratory syndrome coronavirus 2 alam toin SARS-CoV-2 antia alam toy tang hi chuan kan lo mel hriat SARS kumsang ni pathum chaw mi kharil ruwa aron lang chuai mai the ni he nan na hrik te hi chung ko khat zinga mi vek tho ania SARS 2.0 te poti la a o mang viau tho mai the ni ma se he tiang zong hian an soi lova COVID-19 tin an soi ta zo kani he hrik hi adar chak em maya tuna hian khovel hian amang an puya kan buai zia po kan hrevek ome pariat na COVID-19 ron chuana COVID-19 bunam hasaber chu Wuhan China ania mase aron chor chuana tak hi hriat har hle a he natna hrik hi zoonotic virus ninge hriat ania chumiom zia chu ramsa tanga kai thei ni hriat ani hemia wang hian mi thiam te chuan ramsa he natna hrik pai tu masaber chu na satakin an zong ani an zon na lama chuan bak natna beta coronavirus ne nai nang hle tian muchuaka za som ko paruk lai chu ain anna an muchuaka ni chu wang chuan bak te hi he natna hrik ti chuak tu nia ngai na a oma aron chuana bernia an hriat po bazar pakhat Huanan seafood market anti ramsa sang an zorna atanga chuak ni rin po ani masen sa taka an zir chhozel nu chuan Chinese lam mi thiam te chuan he COVID-19 hrik ramsa chikhat pangolins saphu kan ti te natna hrik chu aloin milna sa hle tian mulea za som ko pakwa lai na in mil tian muchuak le ani hemi wang hian bak ai chuan saphu te zok hi he na hrik ron ti chuak tu ani zok an ring le a ma se hei po hi official taka puan alani lawa uluk taka la zirmek chau ani pasarina COVID-19 in kai theidan COVID-19 dar chak zial le khovel mun sanga adar na sat to zia chu soi kher po ngai om love ma seng tin nge akai dar ti hi hriat chen angai viawani COVID-19 hi mihringin boruak alak lu na ang chi boruak thok lu na atang te na kai theya ti chuan mihringa chuan he natna hrik hi akai dar dan hi chihnin a soi thei ome pakhat chu akai sa ne na taksa in sik na lama apani na chu thil engamo anatna hrik alo be khoi fu na lama tangina kai thei bok mihringa chuan he hrik kai sa te hnai te a omin kai ol hle a atlang puin fit rukvel china kan om hian a hlawm pha chin an ti thin a chan chu natna hrik pai tu a ha chiaw emo a khu khan heng natna hrik hi tam tak a thlok chuak ta thina chu chuan a kai ve lote a kai the ani heng awang hian a kai sa te chu mas vuwa turin anin ngen na sa hle ani chuti rualin alakai mi alo ten mask an vo chiam hian aveng thuilu tuk haulova US Surgeon General ho pei chuan mi pui chi aya an lei na salu tuk chu an khap na sa hle ani tin akai theina dang kan soi ang hian he COVID-19 na hrik kai ten an ha chiaw na lama emo an khu na lama heng hrik te hi thil sang alo bet ve thina chu hrik chu alakai ve lo ten an han khoi fu khan an khoi fu na kut manga an ka emo
an hnar te le an mit te thlenga an khoi hian he nat na hrik kha alo lut ve ta thin ani parukna COVID-19 kai te hriat thei dan COVID-19 hrik hi hriat mai a harna chan ber pakhat chu hritlang pa nga yang maya alan chuam sak wang ani a chu wang chuan mi thiam te chuan na sa takin engtin nge a hrik hi kan hriat zung theiang tin test chi sang an tin a sa hle ani ti chuan hriat thei dan ol sam ber pakhat nia an ngai ri chu he nat na hrik COVID-19 hi mihring taksa a vazon vak ai ma chuan mihring taksa a he hrik lo beilet tu bik antibodies anti chu alo in siamem ti atangin an zong zok ta ani he hrik beilet tu bik ron in siam hi an zong masata zok thina chumi chu serological test anti a Singapore company pakhat chuan hetianga azon na hi du thu sam deuh thoin kan siam chuak fu to anti ani hetianga antibodies zon hi COVID-19 hrik zon nan achak ber ri ni angai ani a ma se hetiang lo po hi hrik hriat thei dan dang aum tho boka mihring chilte an ka nar le mong ko atang te hian he nat na hrik zia rang om thei hi a hmu thei thin boka chu tiang chuan test sang anti boka ni polymerase chain reaction PCR anti mai mang hian hetiang test hi an nei bok ani pangana tu te nge kai thei tun din huna chuan COVID-19 hrik dang thei bik immunity engma hriat alan ri lova chu wang chuan a tu te po mai hian he nat na hrik hi kan kai thei vek ri ani mel amai ro chu hei wang hian chi ai chiam na tur ani lo te ro kan hriat non na thakhop mai he nat na hi lo kai pal po ni ila dar ka rei lo te chungin an thi pui don ti na ani hau lova tin an thi pui ngei chuang hau lo thung tin he nat na hi kum upalam dewa tele mi hrisel lo dewa akai chuan he hrik hi a hlawm zual deuh ni a hriat ani bok tin mak ve deuh chu Chinese scientist hoin an zirna chuan mi pa le hmeichhia hian a kai thei dan chu in ang reng ma se mi pa hian he nat na hi an lan na zok nia ngai ani a China a he nat na tuar mek te zinga hian mi pathi pui hi za a pahnih point pariat ani lain hmeichhia ero za pakhat point pasari ani tlat thung hei hi achan tak hriat lani chi alo ma se scientist terin dan pakhata chuan heng nat na hrik te hi mihring taksa alu na ber ACE2 receptor anti X chromosome a om niarin ani a chumi ani chuan hmeichhia te hian X chromosome kan ti hi pahnih an nei wang te po ani theyange mi pa lain X chromosome hi pakhat chia kan nei si a ti ten scientist te chuan an soya ani lo vek po in mi pa hi meizumi an ni zok tlang pui wang te po ani thei ni arin ani bok palina COVID-19 nat na te atlang puin COVID-19 nat na hrik kai te hi khosik khu te le thok kharsat na an nei thina heng nat na te ro hi chu hritlang pa nga ina aken te lang de vek tho ani hei hi he nat na hrik kai te zinga chuan atur nat lo thei dan de uber chu ani a dam doi mangten an dam le thei mai ani amai ro chu heng hrik kai zinga hian nat na hrik do tu nei chak lo deuh te le awan duai deuh te tan chuan thi pui tham ero ani ti a chiang hle heng COVID-19 hian pneumonia ve theina chan saron ti sang ta thina pneumonia te kai chovin ko chunga na thok tu tam tak te chu thok tha thei loin asiam ta thina ato pa thi na athen ta thin ani pathum na eng anga hlau om nge ani COVID-19 nat na hian mihring nun na ala thei ti chu kan soi zo chia ma se hei wang hian lo chi ai chiam lo tur ani zirna chuan COVID-19 nat na kai zong zinga hian za pahnih point pathumin an thi pui chau ani amai ro chu pahnih point pathum % chu tamlem lo ma se atlem che hran chuang lo te ro kan hria tangai hritlang khosik pa ngai hi mi za zela 0.1% chawin an thi puya chumiom zia chu hritlang khosik pa ngai vei mi sang khata pakhat chawin an thi pui lain covid hrik pai dam lo te chu za a pahnih point pathum mang zelin an thi pui ani an zir zel na chuan kum somriat le achung lam te chu an thi pui na hi za a som pali point pariat ani a kum som sari changa som sari pakwa chuan za a pariat % in atlaniama tin dam lo sa le natna na tak nei sai na an kai ve thung ero chuan thi pui na hi za a somli pakwa in a chhodor ani
chumi ani wang chuan damlo na satan phei chuan a hlawm hle ani pani na a inven na he nat na shik laka tanga inven dan tur hi chu mun sang sanga po adar na sa to hle a ma se engchin nge dika engchin nge diklo ti hi chu mania in zirve po a thaviau tho ani kan soita kang khan covid-19 hi coronavirus chung ko zingami ani a shritlang pa ngai darang deuh thowa kai thei ani awangin he nat na tanga inven na thaber te chu ngun taka kut sabon ne na sil a thei chuan tuilum man ni thei se tin mi emo thil dang reng van tlang ina kan khoi war deuh entirnan kongkhar hon na te step von chan ang chi te po kan khoi chuan kan khoi na kutin kan hmai zone vel reng khoi ri lo a him bera chung kan khoi chuan rang takin kan kut sabon ne na silfai emo hand sanitizer chu po alcohol base nge ya kuti faizel apoimo ani film khur thu hla zin chua lo po a fu viau ri mai thei tin mas vuwa kan war hle a kan du ani chuan mas vuwa chu apoi love ma se mi thiam te chuan kan mas man le leina sat ber heng surgical mask te hi chuan covid-19 laka hian min chan vek thei lo ti ero an soi a US Food and Drug Administration lam chuan mask a po N95 respirator ang chi chuan covid-19 shik laka chuan min veng thei nin an soya ma se hen mas ho po hi a phui em a rei tak avwa lei thei lova chu wang chuan lei po a fu chiam chuan lo mel pakhat na covid-19 ikai ni ai hriat chuan engtin ngei tiang ama sabera ka soidu chu chi ai su ti hi ni chi ai le mangan chiam kha neng ma a thazong in thila thlen don lo ti hriat ma sak photangai in ringlel ani chuan in khung than ngal wata doctor te biak po vat a fu me he number ka tarlan na hian lo biak ve tum chin phot mai te i biak po thei lo poin damdoin nai ber pan top kha a fin thlak berang a to berata na ka soidu chu keini chu christian kan ni a pathian ring tu te kan ni awangin eng po lo thleng se tong trai na nen pathian dorila he huna hian kan thil zor lai te ti to ve mai lovin midang tan mal som na ni zok itum thewang o lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya